Hello hello in lo dam tlang em em en em family atangin subscriber te viewer te ka lo lawm leh vek chauh a hei tukin zing hi 2026 February ni 12 ni nga ni nilai thawh tan kan tih kha a ni a Pathianin thawh theihna hun min pe a Pathian hnena lawmthu kan sawi mak mawh fo hi a pawimawh a ni. Chumi hma chuanin tukin zing chu Pathian thu tawi te ka rilru a awm kan ser chhuak ve leng chung a hei pangpar te mawi tak takin a lo par a Ihh Pathian khawngaihna te kan changa pangpar chuan tuk tin mai a tih tur a par tur angin a chuai tur chu a lo chuai mai a a lo par chhuak leh tur chu a lo par chhuak leh mai angin ihh keimahni nun pawh harsatna te maw ral mai tur chuai mai tur te chu a lo awm fo vang chutih rual chuan umm Pathian thu erawh chu a ngai reng dawn ni tih te ka hmasain ka sawi duh a. Isaia ziakah khanin hei hi chawhmeh ka duh chawhmehna ka duh zawng a chu a ni lawm ni? Hnehchhiah ho chhuah tir leh nghawngkawl tinreng tih tliah chak sak hi mahni chaw miril ṭamte hnena sem leh rethei Rethei hnawh chhuah ho te mahni ina hruai hi a ni lawm ni? Mi saruak hmuh a puan a vawm leh mahni tisa ang pu laka bih ruk loh hi a ni lawm ni? Chumi hunah chuan ineng chu zing ni chhuak angin a lo chhuak ang a. I damna tur chu a lo chawr chhuak thuai ang. I felna chuan i hma a hruai ang a, Lalpa ropuina chu i hnu daltu a ni ang. Chumi hunah chuan i ko vang a, tichuan Lalpan a chhang ang, a chhang ang. I aa vang a, tichuan anin heti hi ka awm a ti ang. Inzing ata nghawngkawl te, zung tanga mi kawh te, sual taka tawng te hi i ti bo vang. I ti bo vang a, i tih bo va, rilṭam te ṭanpui i phal a, rethei te i tih tlai bawk chuan i eng i eng chu thim zing ah a eng chhuak ang a, i thim hmupna chu chhun ang a ni tawh ang, tin Lalpa chuan a hruai fo ang che. Hmun rovah pawh a ti tlai ang che, i ruh te pawh a ti chak bawk ang a, tin, huan tui a chawm ang leh tui hna kang ngai lo ang i ni tawh ang. Tichuan, i lakah i laka lo chhuak tur te chuan hmun hlui chhe tawh te chu an rem leh ang a, chhuan tam tak lung lungphumah te chuan i eh I rem chho leh ang tichuan nang chu a chhe lai siam tha tu, mi awmna tura kawng te siam tha tu an ti ang che. A ropui hle in ka hria a, chuan nang chu a chhe lai siam tha tu maw An tih ang che tih hi a ropui hle in ka hria a, mi eh eng nge awmna tur rem tha tu te kan nih te a pawimawh a Pathian thuah kan hmu a, tukin zingah hian hei thil kan sawi duh lawk chu ka kut zung chal hi helai takah hian a lo kak a nih chu a hma chuan ka kut zung tang hrang hrang te ah Pathianin a min pek hei kum 53. Bawr thleng Pathianin kut zung chal ka duh duh ka kawhna ka duh duh ka sawi theihna ka ka khawih theihna kut zung chal maw ka kut zung chal min a thlawna min pek hi ka lo ngaihtuah chiang ngai lo a nimin piah atang khan eh fair-na ah khanin ah Ahh hei pangpar te kan thiar a ti tihian hei umm thil hei pangpar khawro lai maw a khawro na lai tak te ih ti felin chutiang chuanin ih ka kut te nasa takin hei kut zung tang maw hei ka hmang thin ni ti hian ti hian mahse nimin atangin ka hmang thei ta miah lo va chutah tak chuan tukin zinga ka rilru ngaihtuahna awm chu ka che hlek a chi ka liahna te ni maw hei hi chi heti ka zu sawkna te a ni a hei tunah hian a lai taka a kak a chumi vang chuan ka kut zung chal maw hei kut zung chal ding lam hi ka hmang thei miah lo va a lai tak hi a kak a ni tah chuan Pathian ropui zia min hmuh tir a ni umm. Kut zung chal a thlawna ka lo hman char char thei an ka kha an hliam ta mai chu ih ka hmang thei lo a ni tian tukin sawi ben ek leh sa ka lo nei hlauh a la hma lutuk a mi dawr hawng te dawr kai te an la mut loh avangin ah ih eng nge ben ek lei tur a awm lo a. Mahse ka lei sa hei kut tih pem zeuh zeuh hi ka chin avang hianin ben ek lei sa te ka nei lo va ih ka tia mahse tukin chu ben ek kha ih pakhat a tla hlang kha lo awm ta hlauh mai lei sa kha maw chu chu tukin zingah khan ka bel a ka chet pui thei tawk tawk a nih chu aw. Chuan i lo en zel ang aw hei pangpar hmun te tihfai tur tam tak ka nei a hei ka pangpar eh fer ka ken lo ho tihfai a tui pek te an ngai a hei barbara kung lian pui ka nei a hei mawi em em mai a rosita te hi an lo kuh mum heng ho hi ka keng lo a maw ah chuanin hei hi Lara Andria tih te Rosita ka la vih lo vih tur ang chi te maw chuan hei hi ahh eng nge ni kha Emmanuel tih te an nia chuanin hei hi mosaic a nia hei a mawi em em mai a peach colour tih te maw chuanin helai mi hi salmon queen double ang chi ho ka ken loh. Khan awm nual a, a video te ka rawn siam pui a nih chu. Aw hei hmun phiah tur pangpar ka phiar chhuah ka thiar ahh fair ah khan pangpar kha tam tak kha ka thiar luh avang khanin ka inchung ka pangpar hmun ami tam tawk tak ka thiar chhuak a la phiah leh ih awm lovin tihian ka la dah hnawk nuai mai a chumi avang chuan. Tunah hianin ka phiat dawn ni min lo en dawn nia aw. Chuanin ka sawi leh sawi hnu tih tur hi a tam lutuk a tih tur hi ka ngah khawp mai a ih geranium ho te hmun tin hmun tangah ka dah darh nuai mai a chungte chu hmun khatah kan dah khawm ang a vih nun chhe te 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 ih. Tam tak ka dah khawm a umm ka dah darh ka tih na chu a geranium bik hi hmun khatah kan dah khawm hlawm ang a maw chuti lo chuan ka dah darh nuai mai a hei kan pa hi fel em em mai a tui te hi a la ah min lo pek sak a umm tian kan pa vang hianin hna te hi ka thawk thei mai chauh a chhan chu. Ih tan rual lo chuan mahni hian ka ti seng vek bik si lo a chang leh naute kan paw lawp lawp a ka sawi fo ang khan maw umm chuvang chuanin chhungkua te hi tan rual hi a lo pawimawh a pangpar hmun bal hnawk lutuk mai kan entir ang chu hnawk zia chu maw umm. Hei hi geranium ka la dah khawm ho kha an ni a marawh chu hei ih hmun khat a dah khawm deuh ka duh a hei ti hian ih tlem a ka vih ho heng te hi engte engte nge le heng te hi hei. Ah Emmanuel te hi tihian ka vit a maw lo duah tha hluah hluah khawp mai a chuan heta hi eng nge Lara Andria te hi ka vit a chuan Esther te pawh hei ka vit an lo duah hluah hluah mai a ka tih ang khan hei heti lai hi in hmu thiam mai em mai hnawk lutuk a maw hei. Tihian hmun tinah hian ka inzap nuai mai tihian a hnawk lutuk a helaiah hianin ostrich te hi ka vit a zawn kaih tep tawh ang ostrich hi maw thil mawi lutuk kha a ni a ih te hi hmun khatah kan dah khawm ang a chuan heti laiah hian geranium hei ka la dah nuai mai a hei tihian hei hi little england niin ka hria hei par tep tawh a moroccan tih te maw chuan heti hi englo a lo awm tho ni Emmanuel te pawh. Hei te hi a lo la awm a hei ostrich te pawh heta hi a lo la awm a kungpui lian maw ostrich hi par dawn a chuanin hei white butterfly tih te maw ka tih ang khan hei ahh. a spot ang chi te maw chuan heti lai hi fish beauty tih te maw heti kawni ni hi tulip kawni te a awm a chuan aw hei chi hrang hrang hei double hotspot ang chi te pawh a awm a heti lai sutar ve tih te ek hei hei a la tam lutuk maw hei heng ho neuh neuh hi hei ka vih ho leh heti laiah hian aw hei pawh hi artist tho a niin ka hria hei hi artist tho a nia apple blossom te hei a orange par hlawrh hlawrh petal lai chi te chuan tah hian em set umm hei hi em set a lo awm bawk a hei umm hei hi a hnah hi eng vek ang chi a ni a a par hi mawi em em bawk a khatiang khan hetah hian rose te ang hi. A rawn kuh mum bawk a hei rose te rose te ho hi ah a par tan an rawn par ka vih ho te pawh ken tur ka ngah a mahse ka keng hman lo a nih hi aw chu chu geranium ho hi hmun khat a dah khawm ka duh a kan ti fel zung zung ang e aw tichuan kan sawi leh thin ang a ih. Black rose te pawh hi ka lo la ti lang lo nakin a ni mai kan sawi leh thin duh pakhat chu umm Pathian Pathian thu hi ka lo ngaihtuah chiang ngai lo a tuk tin hian Pathian that zia ka hria a ka tia ka sawi fo ang khan Pathian khawngaihna te ka chang a eng emaw hlekah hian testimony te hi ka nei ka tih ka hrilh thin chauh kha umm mahniah pawh ih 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 fair naah khanin Pathian hnathawh ropui tak te ka hmu a keima mimal hrim hrim ah hian engkim mai hi ih hei ih testimony hi min pe zel ka ti mai maw umm ka hmuh leh ka beng hriat ten sualah min hip fo thin tih ang deuhin thil keimah hrim hrim ah hi chuan ka khawi lam mi fel ber ang mai hianin thil ka tawn te ka hmuh te ka hriat te hianin Pathian ropui zia hi min hmuh tirin min hriat tir fo thin a. A hlu ka tia ropui ka ti a ni. Chuvang chuanin kan nitin nunah harsatna te pawh kan tawh tawkin ka ring a, hla siamtun van lawmna kim ka neih theih nan lei lawmna te min thiah sak a, van nun hlut zia ka hriat theih nan hring nun nep zia min hriat tir thin tih ang deuh khan van kan hring nun nep zia te hi ih kan ngaihtuah chiangin ka ring a hmania ka customer pakhat chuan nimin a nih chu ih nu leh pa te ka sawn a ka nun khua te hi a har ngawih ngawih a hrehawm ka tia amaherawhchu i channel hi ka lo en thin a Pathian thu i rawn share chhuah thin hi ka lo tangkai pui teh mai nia lo ti ziah rawh aw. Hi a a rawn ti a kha khan keimah khan chona nasa tak hi min min siam a ih ti tawp mai ang hei ka ka testimony bak hi eh sawi tur hi ka ka hre lo mite angin thil tam tak sawi tur hi ka hre lo amaherawhchu tuk tin maia a thar maw Pathianin a nun thar min pek. Zan kan han mu a, kan han tho tho thei mai te maw mu thei a damna hriselna kan han nei mai te a then chu mu thei lo a damdawiin a tlan ngai te a then chu umm oxygen tel lo a hun hmang mek te pawh tunah pawh mi tam tak an awm a chutiang chuanin hun kan hman laiin kei ve engmah ni lo Lalpa tana hnemhnanna nei lo tangkaina nei lo ber mai Lalpan hriselna min han pe hi a hlu ka tia ka sawi chhuak lo thei lo a ni. Chuvang chuan Pathian khawngaihna kan chan te keimahni rilrua Pathian thu awm te hi midang hnenah te kan share chhuah fo te hi a tha ka tia miten hlawk nan an lo hmang a mite nunah pakhat tal hianin hlawkna an lo neih phah thin avangin kan nuna Pathian thu lo thleng te hi mi hi kan share chhuah fo te hi a van pawimawh tak em ka ti a. Keini hi kan pawl hi ka sawi fo ang khan sipai ih chhandamna sipai kan ni a ih eh kan inkhawm reng reng hianin. Nilai zanah hian sipai inkhawm kan tih a chhungkaw inkhawm kan tih ang deuh khan maw chuan ih inrinni zan hi tawngtai inkhawm zan kan ti a chutiang chuan chawlhni sunday chawhma hi thianghlimna Pathian thianghlim kan neih zia entirna thianghlimna inkhawm thianghlim taka rilru thianghlim taka Lalpa kan pawlna hun tura kan hotuten an lo buatsaih hei kan inpiak inkhawm hi hming a nei diat diat a nih chu hei mahni thianghlim lo mah ila inthianghlim tur ni kei ka thianghlim si tih ang deuh khan khatiang khanin. Ih inkhawm apiangin eng emaw hun pui bik hun tight over te nih loh chuanin sharing ang deuh hian testimony sawina hun keimahni thil tawn leh thil hriat midang te kan va share chhuahna hun tha tak mai hi ih kan hotute hian min siam sak thin a tah chuan kan rilru thil awm te kan midang tan khan kan va share chhuak thin a kan testimony tuna ka testimony ang deuh te kha maw. Tikhanin kan sawi chhuak thin a, a tha hle in ka hria a umm. Tichuan kan testimony sawi thin te kha midang te khan hlawkna an lo neih phah a vawikhat phei chu umm eng nge Pathian thu ka rilru thi thei lo maw ih Emau kawnga. Khualzin pahnihte khan umm sermon Pathianin a min pek mi pakhat khan tangkai nan a lo hmang a, tin mi tam tak te pawn dam nan an lo hmang a nih chu maw khualzin pahnihte khan eng thu nge an sawi tih kha ih sermon Pathianin a min pek a ni a, kha khualzin pahnihte kha Emau kawngah khanin nun khawhar takin leh an chung hun lai chuanin ih la Isua thih a an khen beh hun lai bawr vel a nih vang khan Juda Juda ram leh a chheh velah hi chuan Isua khen beh chanchin bak kha sawi tur an hriat ka ring lo va, kha khualzin te pahnih pawh khan an ni kha chu Kristian an ni ang a, Lal Isua hnung zuitute zinga mi kha an ni a, kha mite khanin Emau kawng daia an kal lai khanin Emau khawpang khawp panin an kal mek a, tah chuan Isua chanchin an sawi a. Isua chanchin sawi te hnenah Isua a inlar thin tih ang khan Lalpan sermon min pek chu biakinah sermon kan thlak ta chuan kan thiannu pakhat hianin haw kawngah hian mittui tla zawih zawih hian min chibai a, awi ka chhungte that lohna te ka chhungte dik lohna te ka lo sawi thin a, i sermon kha ka thlawkpui lutuk. Ih tu chanchin nge i sawi thin? Midang that lo na nge mi mi chhiat na nge i sawi a politics thil nge i sawi thin a eng nge i sawi thin? Isua chanchin i sawi thin ang u i tih khan ka chhungte that lo na te ka lo sawi chhuak thin a tun atang ka hlim ngai lo va Lal Isua ka hnenah awm thei ngai lo va tunah chuan i sermon kha ka hlawkpui lutuk. Isua chanchin sawi te hnenah Isua inlar thin i ti a, ka Isua chanchin ka lo sawi thin loh vangin ka chhungte dik lohna te ka mi mo ania ka mona ka mona te an that lohna zawng ka lo sawi thin a, khang kha ka sawi thin tur a ni lo, Lal Isua chanchin ka sawi loh vang hi ni hi ka hlim theih lo a ni. Tun atang chuan Isua chanchin ka sawi thin tawh ang tiin mittui tla zawih zawihin min chibai a ni. Keimah pawh khanin ka sawi lai chuan Pathianin a min pek a nia ka dawn thar a nih vang khanin ka sawi lai chuan tangkaiin ka hre lo. Chu Isua chanchin sawi thin te hnena Isua inlar a inlar thin tih chanchin ka sawi lai chuan ka sawi a ni mai a Pathian thu chu Pathian thu te angin kan sawi a ni mai a chutih rual chuan tiang khawp hian a tangkai ang tih ngaihna ka hre lo a nih chu maw mahse Pathian hian kha sermon kha mal a lo sawm a vawiin nia chuan chu kan thiannu kan rawngbawlpui nu chuan min chibai ka tih nu chuan vawiin nia chuan hei rawngbawltu rinawm tak a hma pawn rinawm tak a ni tho a hma pawn a inpel lutuk tho a mahse a ai nasa leh zualin tunah chuanin kan ban pawimawh ber kha a lo nih phah ta a ni. Chuvang chuan kan nuna thil thleng te, Pathianin a min pawlna te, Pathian Khawngaihna kan chan te kha midang kha va ser chhuah thin kha a lo pawimawh a ni tih kha ih ka sawi duh a nih chu keimahni na lo up hlum veng veng lovin maw lo pai lo up tawih lovin lo pai tawih mai lovin keimahnia Pathian thu kan dawn thin te kha midangte tan khan kan va ser chhuah fo hi. A vawn pawimawh tak em tih kha tukin zing chu ka sawi duh nih chu umm Pathian khawngaihna kan chan te kha mahni tan mai dah tha lovin midang te i ve ser chhuak thin ang u tih ka sawi tum na nih chu ka hel kaw kual duah mai min lo hrethiam dawn nia hei hnathawh pahin maw umm tia. Hei Pathian thu te mi hei ka lo ser chhuah thin cho khan thenkhat in in lo ning mai thei a goal ah lut ta che te pawh min ti mai thei marawh chu ka hlawkpui a ni tih te pawh in lo ti thei a chuvang chuan ih Pathian thu te kha midang tan khanin malsawmna kan thlen nan i sawi thin ang u i sawi chhuak thin ang u tih te kha ka rawn sawi tel duh a nih chu hei a ka video te pawh a sei tawh hle mai. Chuan ka dah seng hman tawh lo chhan chu hei nau awm leh a ngai a, ka fapa hnathawk tur tiffin siam a ngai a, ah tihianin ih helai rose hi a mawi lutuk a maw hei hi mawi over tak a ni heng ho te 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 hi ah hei ka la ka la dah kim hman lo ka tih kha hmun khatah ka la dah kim hman lo va mawi em em mai a heng ho te hi keng dawn nge mawni pawh ka hre lo ve umm zavaiin ni hman nuam vek ule damlo te lo dam vawng vawng ula tin city park ah khan kan la inzuar dawn a inrinni thleng khan fair kan nei dawn kan tih kha maw. Ahh min dawr turin in lo kal ang a a leina ka nei remchang lo in tih pawhin lo rawn ih rawn inti hahdam ula ka tih fo kha maw intih hahdam hi pawimawh ania pangpar hmuh te hian nun hi a ti hlim a kan hahdam sawng sawng mai a ahh tin fair a min lo dawr thin tu te zawng zawng chungah pawh khan lawmthu ka sawi a. In kal leh zelna turah duhsakna ka hlan chauh a, sawi tak ang khan in tan bang lovin ih ka lo tawngtai sak thin chauh a ni tih kha ka rawn sawi tel duh a, vawinia lusun te Lalpana hnem ang chauh a, van lawmna kim ka neih theih nan lei lawmna te mi thiah sak a, van nun hlut zia ka hriat theih nan hring nun nep zia min hriat tir thin hla tu in a sawi a. Lalpa ah kan lawm fo a pawimawh Lalpa kan lawmna chu kan chakna a ni tih te kha vawiinah hianin ka rawn sawi tel duh a ni e in zavaiin ni hman nuam vek ule.